khai le ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule zol pui fachuam bung riat na ziak tu sang te aren thei lalngur than sangan ral chet na hnu ma ani le ni lo han so chuan zadula chuan lalpa ram wachal le chin chang khedeu kan zinga an om lo wangin chiang fak chuan kan soi ngam lo na an lo chan na hnu ma ni ngei chuan kan ria a han ti zui le ta ka chuan lalngur than sanga chuan e khai in ti tha hle mai ti khan min lo trin san ri ta ula kan thu le hla in lo ngai chang don nia in ho pa in wal upa denga te ina khan han lut koi ngal ula rang takin lal in lama lo chuang kai te se tlang au pa nangin zasel kho mate thian dun zuk lambok te ro pari le sang chhoni chung te bula po thil om dan han thlen ngal la chin chang khelova an om reng zong in afu lo zokang man mo takin han che chuak ngal te le thil om dan hi a thalo top mai a han tia zadula te thian ho po chuan lal in chu chua sanin an hnunga chuan tlang au pa po chuan a zui chuak ve ngal zata reilo te a wal upa denga chu lal ina chuan ron chuang kai zui ngalin zasela po chuan lal in chu aron thleng ve ngal thuai poka thanglora ero an wawa sa thang le sa dal apa ina kam te sut pa akal chu alo la ho lo wangin a mel alaron in lan ve lo thunga lalpa chuan chin chang lo hil zung zungin walu pa le thanglora chu a mun ma vel bi chiang tur chuan an liam sui ta ngala an ni in thu an ron thlen dana zera che chua le dan tur po chu langai tu turin walu pa denga te chu an ngai chang ri phot donani man mo takatlan liam an ni poka walu pa denga le zasel khuma po chuan ro pari te thian dun thing phur na mun chu reilo te a an thleng ta thuaya thing e sa lo in chek a mai le em lo in tung fel at mai te chu anwa mu ngala walu pa chuan heng lai vel hingun takin bi chiang teang zadula te ho khan nu ma chu mu ngei ni in an in soya ma se an ma ni la khan an chiang lo ne kan lal pa la in aring chia lo nge ni chu wang chuan uluk takin imitilen kwal don nia tia zasel khu ma chu han thrilin zasel khu ma po chuan alu alo buk ngata ina tanga an chuan nu khan zasel khu ma hi ala tong hau lova angai tuana akal ding hle ani ti riat takin angoi ngal maya a mel dur deuh khap mai chuan aril ru chung ril po apuang chuak chiang viau mai ro pari chural kuta thia kum khuwa mule to lo tura a han ngai tua chin ringot po in a in hom ru tal maya tongka in engma la in ril ton lo ma se chung ril lama mi te riat hau lova sui som tu chuan sui tak ngatin alo sui som der to po anima na le rei vak lo an han bi kwal tu chuan walu pa denga chuan zasel khuma chu han avin helai hmuna hian an lo chang ngei chu ani hi hei an hnu ma le an chet vel na han en hian zan ni khat vel chu kan khodaya hian an lo om reng to ani mel khop mai tin an chet lak dan han en hian tumbik nei saran an ni ngei mai tumbik nei lo walu lak tum hrim hrimaron thok chuak chu ni sela tlang mun rem zok lama thing phur te chunga po kut thlang na hun rem chang chu an nei ngei don ani hi a han tia zasel khu ma chuan engtin ma chang lo angoi ngal reng maya wal upa deng vek chuan helai mual in khodan han en hian mual mong lama khuan an chuk thak pui nge in karing a han ti zui le a zasel khu ma chorang taka thlang lama chuan kal tha zui ngalin mual zuk in kholu na korte kam zo a thleng thla thuaya leiphi hrit le mun cheng cheng reng fe mai ani awangin mi hring mu ma po alang mo don khop hian a riata korte khorozet mai le na thel tla khom tun na chuan han ding wangin leilam chu uluk fe hian a han bia luite dung zo zonga thil engemaw hnu thang na hnu ma le na ro kara na hring lo tla le phau thin chu han en wangin
chu ti lai chuan wal upa denga po chu aron thleng thla zui ve mai boka za se la chuan u deng helai korte a hian an chuk pui ni in ka hria alan dan chuan an hnu hi cholin an hnu hli ani mele ti in korte kuama na thel ro tla zinga na ring lo tla phau phau chu a han ko ka wal upa chuan han en wangin ani nge hi rang takin kholama kir leila chin chang lal hne na kan thlenanga chumi hnuwa nu chui tur hian rang takin kan liam zui le don nia a han tia za sel khu ma chu han ngoi wangin udeng I thu kan hial du wanga hrim min ngai lo la kholama kan kir khotlai chungin huna kal duai don sia ti hian kein nu hi kalo zuianga nangin kholama thu I wa thlen thunganga lal thu angin chet in ron la zui mai niang chu apoi le mem ni tin zoldo tak le aya upa zok wal upa denga za thiam tak chuan a han tia wal upa chu a han ngoi wanga ole phim khur takin ikal don nia meichia nen an ni awangin chak takin an kal thei lawang chu ti ruale ro chuan hlafe chu an thleng man to nge in karinga nudalte an lo in da hlau chuan che chual palpo awol hle dona imid le ibeng chi uluk via wangche kholama chuan kale tanga kan ron sui thuayang che tin man mo takin kholam pan chuan ale sui tanga la za sel khu ma po chuan korte dung su so thave ngalin walu pa dengan arin to sia po hil non ngai lovin a chiang uaramai chu wang tak chuan rin tlak ani sia po lan tir ngei tum chuan man mo takin korte zo chuan akal sui soka korte chuan korlian zok zuk poin chu korlian zok a han kai china chuan nu chu mun nia a in then sui tatlat maile pakhat chuan mual dung lam hoi chhovin pakhat zok ero chu chimchak lam hoi zong in kordung chu a zo chho thunga khoi lam zong nge a zo don ti ngai tua a din dat nu chuan a veilam chimchak lam hoi zok chu a zo ta chu tatang chuan reipo alakal lo tia ni po chu tlafel derin ngo chunga phei chuan khua adul sui ngal rui mai hian a hriata engemaw chen a han kal le nu chuan chimchak lam zel panin korte dung bok chu zo chovin lui kam le nong lai a chuan an hnu po chu alang fia viau zela har satna nei lem lovin an hnu zar chu bin tlang chi pa chuan a chuang chuakta chu tatang chuan mual pang per lama bok liam thale in lui lian ve ang reng fe mai fur tui len lai phei chuan kalvel po har sa thei tur khopa kuang zaw ve tak mai chu zuk po in chu lui chu ami mek te chuan an kan phei nge ani ti po an hnu ma atang chuan alang chiang poka lui chu kan phei zui ve ngalin khuat lai tiela ngo chunga chuan dum de an thlok eng sup to mai za sel khu matan po han kal zel ngai na om ta hek lo le malam pana han kal zel chu du ma sela mei cher chi han zui ngot la ral khat la fe atang po in ami te chuan an lo mu pal hlau thei sia karon cheu lo in ral ring ro tin atluk lek ani don boxi man mo luata ama le ama chu har sat na in siam thei ani ti hria in ngo chung thing on de do a chuan alon kai sui tangota akak rem lai a chuan thun mun han remin aril ru chu man mo te ma sela khua awara a che chuale thei pa chu chulai muna chuan a ngari phot mai chu angai don ani chuan chung pasal tha mang ro ka chuan an mei chem chu nung puak ka vai bel pak tal chungin tuna chuan kan thaha man mu chi kan ma bak ta lalpa in kan hne na atiam to ang khan darbu zong kan hlo nge yang le phunga kan hnu te kha iron thup thamo ti pa in vai bel la kai mek do phunga chu a han sota do phunga chuan a vai bel chu han fo bri hroin korlian zok kan po ma thleng kha chuan thup thae min ron tur an omani po in kan hnu ma an son boi chung po engemaw chen a nge yang ti in alo chang thuaya mangro ka chuan suar pui tlangwal an zinga telve chu han enin kan mi man hi kan lalpa in adu chu ani nge yamo
han tia suar pui lal zakhuangan chuan chung pasal tha te zui tura atir suar pui tlang wal leng ku nga chuan ni nge ye khomuna kha le chen lo om ho to kan nia hai thu om lo ve tia lo chang varin leng ku nga chu ro pari chuan amel ve khai maya leng ku nga chu han nui hakin kha ani po khan min hrengei chu ani kha min mel ram alom a han ti sui zata mang ro ka chuan kan chuan ki te chu amit menga moite lul nen a thinin tirimaniange ameng khai mai take a tin anui sui ve hoka chuta mang ro ka bok chuan kan thian te po khan thui fe zong an thleng ve to e mang chu mo a han ti sui le a khatia luyan chuan kai nu khan mang ro ka le do phunga pa ka suar pui tlang wal leng ku nga te chuan ro pari hruain mualdung laman zo midang pahni chuan sang chhoni hruain chimchak lama kordungan zo zui ta kha ania enge mothila an nu an ron chui fu pal hlau ani poin a chui tur lam zo ka chuan an buai ngei don ani ti mang ro ka chuan a hre phave veka chuan zol pui pasal thatuai tir zasel khu ma po kong diklo lama a hruai ta chi arenga du thang tur ni in a hmalama om chu hre chiang sangat se chuan sang chhoni chu apoi mo ve talove ti lam ni lovin ro pari te hnulam zok chu a zo nge yang le ma se tu na zong ro pari te hnu hlat chan zong in ngopui hnuaya thingkak rem chang lai belin vai bel pak khuluai luai chungin a thu on duai ri chu ani sia le khatia wal upa denga kholama akir le hnu khan thilom dan engkim chulal pa hne na thlenin chumi la chuan tlangwal enge mozat hruain mual au pangpera tangin korte chu an ron kai sui ve ngala an khonula pahni hruai tu te hnu chu an ron sui ve ngal chata ma se khua in athim hnan sui ve tak mai wangin an ni tan po kalzel ngai na ombi khek lo le mual tampo an la invet liam man lo tia ngo hnuaya chuan san tum toy turin thut mun an rem sui ve ta phot mai kha ania eng tak ang sui se lang mole zing khowa tur tlang au pui tu chimbuk ram chiao tok to ka wang chuan zasel khu ma chu har zokin a hoi kwal ngal thuaya ngo pui chung chu ala thim khup maya ma se kho chak kol kil lamaron in ka warai to awangin reilo te a khu awar chiang thoi to don ti hria in aom na thingkung atang chuan chukin a thei angin kalasiam sui le ta ngala ma se ala thim dewa wangin man mo tak phei chuan kal thei po ala ni ri lem lo reilo te a ngo chung po churon eng zuin kal konga mei butuai le hruizik te chu kalpa ke in ai bora ngo pui chung du ang taka mu fia thei china chuan man mo takin a hnu zui mek bi reng chung chuan akal soka ami te nen an che chu in kar kha ain hlat deuh e ma wangin ni avan lai zol dor thlenga chol hau lova han kalpo chuan thomri wa reng ala hre pha chuang lo mual dung rem lai an zan rian a hnu ma ti hriat tak a hmuero ni zan lama heta hian an riak nge ani ti ati chian e ma wangin beidong hau lo chuan malam chu apan zela choma chung zet akal hnu po chuan ami te thomri om reng a bengin ala dong fu ta chuang lo ma se ngopui hnuaya chuan an hnu ma alan zela wangero chuan chulai ngopui chu an zo ngei ti ero a chiang hle thunga chahnu thlang her dor thlenga a han kal le hnu chuan a hmalama mau han ra tlia ri rap chu hria in a benga chizui ngal wanga a hmalam mual dung mau pui tluk ni vel zeta hla chuan thom siam tu chu an om nge ani ti hriat takin ari sui sala zasel khu ma chu a han ding wanga chuta a kong zo lai chu thakin mual pangper lama chuan a her liam suita man mo chet buan le thom chu chi ani lawa wangin thom dim thei ang ber chuan akal sela mual dung zo aron kal mek te chu tlan khala hun rem changa lo nga chu atum dan ani ma se thil poi ta ber zok chu walu pa deng anen khan
mual au pang pera ro pari te thian dun sul nu wa bi chiang tur mai thok chuak an ni awang khan silai lo lek chuak mi lo mai kha ania ip te puya achem pui a ron chu a riam nei chun ani sia chu chuan chet vel po ati har sa deuh don ni nge in alange mual pang dam lam zel chu rutin ral le lam ne na an zo lai mual ral le lam ne na an zo lai mual in ri na korte chu zuk po thla in ami ten an mual zo lai mek lama tanga ron po tu korte chu a zo let le thuaya lui te khok rok lung mun ani awangin lung chunga zel chuan chuang ka in akal vel zong nuam lo deuh ma sela thomero adim thei pha hle thunga korte atang chuan ami ten an ron kai na tur mual le lama chuan kai chawin mual dung kon rem chang lai chuan kai le nu chuan leilam chu a han bi thuaka nu ma engma ala om lo wangin chulai chu an la ron paltang lo nia ala na wang chuan thingkung sang lu tuk lo ngopui hrui zama wanga buk luai mai a chuan alon kai sui ta thuaya tuibur muam da vel set thingkunga thut nu chuan a om na lampan chuan thoma ron om tange ye thom ron om na lam chu za sel khuma chuan uluk zet hian alo bi ran maya ni man ron ton chet zat po chu mu thei to in thom an dim lem lo dana chuan an ral muang viau ni po in alang an hnung lama ron tu thom om ang engma an riat lova wangin muang lein an kalpo anima na le karlova a marhuai tu chu ron lang suin a hnunga chuan zol pui tlei rol sang chhoni chu chau mel ang reng fe ron kal nakin a hnunga chuan midangin an ron sui boka ro pari mel reng mu tur a om ve tatlat lo mai le a hnung dewa an ron kalpui ani aringa sang chhoni le aron chom tu ten a om na thing ron kalpela ngopui thing le mau zinga an herliam thlenga a han ngai chan zui wang poin thom dang engma hriat tur a om ta hau silo angai tuana chuan luya kai tira pe pakhat zok lam kha ro pari te chuan an zo zok ani nge aring thiam ngal maya han kir le ngot don se an in then na mun kha chu la fe mai ni to baka zol pui nula sang chhoni khwalwalin an ron chom mureng chung sia han nu chon bi ngot chu thil dik ni in a resilo aril ru abu lian tu zok chu a hlat zok ka au miau mai sia ati ngai na takpo a rebig ri love sang chhoni chu chan chok don ta se silaya keng lova an hnu lama tanga bo chil ngot chuan sang chhoni chu kotan lo thlak du mai dona arina wangin tong pong bo chil ngot chu ni in a resilo angai te boka ami te chu le khal le tur chuan ril ruking bai ang reng zet chuan mual pang per lama chuan a herliam sui le ta walu pa denga hova thanglora le zol pui tlang wal som chuang ron thok chuak ve te po ngopui hnuaya thui fe an ron kal ve to an van nei na tur nge ni don ni zasel khuma zo lo lam zok chu sui ve chatin zan lama an riana mun le an mei chem na chu an ron po sui ve thuaya ma serin ang purpurin malaman pan sui thei ta haulo chuan chung tlang wal te kai hruai tu ber eng kim ruam man tu chuan chung pasal tha mang ro ka hi chin chang hre tur khopa ton rian nga to ani ve miau maya zana an riana muna tanga an chuale chi atang chuan an hnu thup le in akal pui te chuan tul ti chi alo ma sela an ho tu pa berin ti tura ati chu nial buang bar du lovin an riana muna tanga an chuale na hnu ma reng chu an hnu chia ta hau lo mai le tha nein an thlok zui ta dai ani ange ti mai turin an hnu chulak ang hlovin abo zui mi maya zau fe a chulai mual an han fan kwal hnu po chuan an mi te hnu reng mu tur a om ta hau lo mai walu pa deng angei po chuan angai na tak a rebik lova an mi ten malaman pan sel don ani chuan chulai mual dung chu an zo sel ngei ringin zol pui tlang wal te chu mual dung zo chuan akal pui tangota chu an ti sual le an mi mek te ne an inkar ti zau zol tu po ani ta chi rengani khatia mang ro ka te hovin zana an riana mun an chu san khan malam pan lovin
chulai mual chuang kai tura an kal to na lama chuan mau pui tlu vel set let lein chuta tang chuan mual pangper lama kal phein sang chhoni chom tu te ne na in kal po tur zongin an kal sui tadai mai kha ania akal masa thang lora te hovin mual dung lampan chhozel nu ma chu an mu lan sar e ma wangin chu lam zui chuan man mo takin an tlan chung zung mai kha ania uluk le muang chang zo ka nu ma bi non tu chu om sela mang ro ka te ho nu ma chu an mu ngei tur hi ania ma se ton khiat an la nei lo na ron langin an nu ma lang sar zok chuan an mitala miau mai sia chu chuan mang ro ka te ho nen chuan a in person zongin a hruai koi ta chi mai chu ani zol pui tlei rol pani te chu nungdamin an kholama an thlen le theingut ange mo chu le ding taka thil ngai tu chunga sang chhoni te ho le khalman ngei tu ma kal zel za sel khu ma po chuan eng tiang che che than lak tur nge ni ang ti chu angai tu na ti boi tu berani mi pahni chawan ni awangin sang chhoni chu eng tin tin emo him dama chan chua thei mai chu a in be se ya chu ti rualin ro pari mel mu tura om ve tlat lo chu angai tu na ti boi tu ber po ani sang chhoni huai tu le ro pari huai tu te chu an in then rang ngei ti a chianga a hu hovaron thok chuak an ni awangin khoi lai muna emo chuan an in to khom le ngei po aring thiam ngal maya chu tak chu atana chet boi thak na lai tak chu ani le lamakal te chuan an thian te mel chu alo lan lo vai chuan rin hlel na nein an kuta om ro pari chunga chuan engemaw tia an tuan mai hlausi sang chhoni nun na laka chuan ro pari nun na chu ada poimo le zak zo kani ti ama le ama chuan a in hrechiang hle boxia thaber turnia riat angai tuana lo om chu bo sui turin korte kam nong la chir chu a in chul sui tamial miela apuan le aip te pui thleng chuan a chul ber luai maya sang chhoni te ho le khal tur chuan akal sui le ta mual dung kai tura mual pangper oya a han kal chho chu alum de boka achir in ta te chu aro po hrut to maya sang chhoni te ron kalna tur nia arin khan rem chang la ya chuan thom han ngai thla in ading sui wang wanga aom na atanga hlalu tuk lem lova thom om chu he sui ngal thuain thom ron nai hun chu ngakin a han ngoi le wanga thom po aron nai ta viau ti a chuan mang an mel zeta autial ruanin ka thom hre pha in omem hengo pui chunga hian ring mi in omem ti in aw khok rum maya man mo mel takatlan sui buanin chuan chung pasal tha te thom om na lama chuan atlan sui ta chiam maya chu tia thok le khata thom a han om ta thut mai chu chuan chung pasal tha te tan po in sa seng na man om bi khek su an malama mel mai ber luam mai meng phok ru chunga lo tlan pur mai chu silai chuan an lo tin rual ngal thota za sel khu ma po chu ding ngal chotin abana pharka ngal huanga mi hring in niem a han ti huwa an chan ma chuan ama bok chuan in ni chiang mai hring mi nge in ni ka wa han lom tak em a han ti sui le ngal zata chu ta zong chuan chung pasal tha pakhat zok sai chuna chuan tu nge ini heta nge ti a han ti bung ngota za sel khu ma chuan zong chu khopan tura local kan nia ngopui chunga kan bowa ka thian te chu ngopui huai hian a ei zo vek to aniang ti hian he ngopui a hian pan tur lampo helovin kawak tamai ani hi kan ron kalna lama bung pui lian set mai kan hua chumi hnuai zola chuan kan chola kan pasal tha pakhat in thiar chuak chu bung zung kara chuan a in thiar tamaya chu chuan bung pui huai kha ati thin rimani nge yang keima chia hidamin ka chuak ani karing kawan lom tak em ka mu hlau cheu chu in ruala kalmin phal sakram ro o in thu ang in ka omang ati zung maya athu soile a hoi her phok ru maya tang chuan athu soi chu thu dika ni lo ti po hria thar fe tur hi ani renga chuan chung pasal tha te pahni chu mit me han in ronin an mit meng le an hoi hera chuan
an zinga midang lo tel ve tur chu an lunga dum zan lo ti po a chiang viau mai ma se lu sei na thak lampui chang khata mi an be chengai lo tia zirtir na donga seilian ve bok an nia an ma ding chu a hoi her rin hlel na tur om lovin an ma ding chu a hoi hera rin hlel tur a om lovin atu soi chu a chet zia chuan anem het zui riau mai boxi sai chuna chuan kan rualin ikal ve theyang ma se boina min thlen hau suang che a han ti bul muka za sel khu ma chuan lom mel puzet alo changin pasal tha in ruala min kaltir phot chuan in thu in kaumang a han ti sui le zata engma soi to lova za sel khu ma churon kalpelin sang chhoni ngei po chuan a mel mai le a taksa chira kai war luaya wangin za sel khu ma ani ti reng a hrebik lo za sel khu ma chuan an hnung lama chuan sui ve ngal fatin tri deuh dak le in tharun mel set mai hian pu teu ka in chul ang hian chir in chul ve ula kawadu em chu ti lo zong ngopui huai hian a mu thei vek cheu ania khatia keini ho min dar chum lai khan keipo kalam hoin enge moron tlan ka mu awangin pan tur big po nei lovin ka tlan chiam maya ka hnung lama tanga min ron tu chu ka soi thiam dan chuan keite tiat vel set tur hi aniang ma seram sapa ngai ro ani hau silo bung korong atanga lo chuak ngei khani in ka ria chu chuan ka thian te po chu a se hlum zota ani ngei ka ring min ron nai zel sia keila ka thei to pin ka tlan ve sela nung lam ka le hoi lai takin luite kama ngal bual diak le tui po phut maya chuan ka tlupal ta ma se chu katan wat nei na zo kaloni khatia chera katlu bervek nu khan kharam salom tak khan min mu thei tami lova beidongin min trin santa chu wang chuan kalo kalna lama luite kam le mun hnong de ulai chir dia ka mu apiang chu karon inchul ta sel mai ni tin adot phua chop chu mam nal set mai hian a han soi le zunga chuan chung pasal tha sai chuna choron hoilet vutin ngoi mai ro nanga doi zep thu soi mai kha enga ma kan ngai lo a lo ti bak hlura za sel khu ma po chu angoi chiang khera mai a in thup na ber a chir in noi chu phi fai tir vai chuan sang chhoni chuan thil om zia a hre thiam thuayanga a in sum zo lo mayang ti a hlawa wangin a in thup na ber a chir in noi chu an phi fai tir vai chuan sang chhoni chuan thil om zia a hre thiam thuayanga a in sum zo lo mayang ti a hlawa wangin a in thup na chir chu an ti fai tir lo na turin dot lang tak meu chu a in tlo khal na tan a soi mai ani ti ero an hriat pui lo hlawa chu awan nei na tur po ani hial ome ni leng deuh thaw an han kal le hnu chuan lui pui phai zol po in chuan chung pasal tha sai chuna chuan pasal tha mang ro ka te ho chu an la ron thleng lawani don hi heta hian buk lo sualila kan lo ngai chang mai don nia tin chulai lui pui ko ma chuan a ria buk an sual soita khuwa atlai lam tiela ni kola aliam fel to ani ti hriat takin khuwa po a hniam zui rai mai khuwa thim deuh chul to tia chuan chung pasal tha mang ro ka le midang pahni baka ro pari te chu chulai lui pui ko ma chuan an ron chuang chuak zui ve ta chu tia him le dam taka an han in mukhom le chu an lom tlang ve via vani ti po an tong kaw han che dana tang chuan a hriat a reng mai pasal tha mang ro ka chuan an bu kot me chem hnung pu kami pakhat ber luai mai lo thu ve lur amai chu han mel ding ngutin hei hi tunge ni awa makle luai ve a han ti bung nguta sai chuna chuan thil om dan le chu mi khwal an zinga alo tel ve ngot dan chu toy fel taka han soin pasal tha mang ro ka chuan lui pui kama kan oma khati le luai turem ni zuk in ti fai ro ti in za sel khu ma thutung ut chu amonga chuan ake in a han pir bulopa o khur deuh dur chunga za sel khu ma churon tong chuakin doi mel zetamen kwal zukin a chir kai chu ti fai tir lo hram turin a han ngen suya chu ti lai chuan sai chuna chu lo in rol ve in
khá tia ber luai om kha alung muan na ani ve miau sia kan lo ngai mo du lem lo vani kha aron ti ve zata mang ro ka chuan za sel khu ma chu han mel ding ngutin irim che mai zana po buk po na imuang a han ti le muka za sel khu ma chuan mit meng tlom le phadui chung hian kapu apoilo in ruala khua min kai puya him dama kan khua ka thlen le don phot chuan kamu mayang a han ti le ta ka chuan pasal tha mang ro ka po chuan engma a soi zui zel ta bik lova a o ati thum lui ba ka a mel ber alan theilo miawa wangin ro pari le sang choni po chuan an zinga zol pui tangwa la tel ve reng ani ti reng an ring phalo tin suar pui wa lo tel ve po chuan a mel pa ngai chu mu se an pasal tha te tu zal tu zol pui pasal tha tuai tir kha ani ti a hengei tur hi ania ma se a in thum na chuan a mel le ni na chu a hlia khu ne boka suar pui wal po chuan engma a hebik lawania nge a thungoi ve renga ro pari le sang choni baka suar pui tlangwal ron tel ve chu za sel khu ma hre chiang tu te an ni suar pui tlangwal chu atana hlom thei ber tur ani ti po za sel khu ma chuan a hre chiang khop mai hun rem changa om phot chuan da that wat angai ti po a hre chianga ma se che than tho mai dan tu re ro ala hebi gri lovani e zanria te bar khama buk tuala mei chem ki la ti ti an vor lai chu za sel khu ma chuan ngoi rengin alo ngai thave kara mang ro ka chu an ho tu pa berle thutlu na siam tu ber ani ti po alang reng mai pasal tha mang ro ka chuan nak tu ka tang chuan kan suar pui wal po khan an kholam min pan san thei tong ke ni hovin kan mi man te hi kan kholam kan pan pui bokanga suar pui lal thu le hlangin heng zol pui nula te hi ero kan kholama kan lakol thunga ke ni khua in zol pui lal pa hena atlan na tur thi fang dang lam bik chu kan phu tanga zol pui hovin tlan na sum an ron pek vele kan lal pa le suar pui lalin thi fang chu an in semang chuta keinin kan lom man chu kan dong ve to mai don ani a han ti chara za sel khu ma chuan suar pui le chuan chung lal te in kara thu kal vel dan chu aman thiam ta war mai suar pui lal hian pu hol khama te thi fang dang lam bi kha ai thlungang mai hi alo nia zol pui kholaka atlom zok an ni hnuwa po ko ran reu le ngatin chuan chung lal ne na thu in puan hnuain an mi du tak zol pui khua tanga hruai chuak turin ro pari lo hre chiang sa em tu suar pui wal po an zinga aron tel ve ta chi amai ni ti chu a chiang ta wara mai chu ta pasal tha mang ro ka bok chuan nak tu zing wa tiana chuak tur kan ni awangin mut ma thae kan mi man te kha bu chunga khan thlung bet ula muang u kan mi khwal rim tui lo zetero bu pona hian muro se a han ti sui le a ti chuan ro pari le sang chhoni chu bu chunga chuan hruai lutin an thlung bet suita an ni ho po chuan mut mu an tua suita za sel khu ma ero buk pon lama mei che bula chuan chang el na pha chunga amuthunga kho chunga chuan ni se zan lai aran khuang tan to ang tia chuan bu chung lama tang chuan thom ron omin za sel khu ma po chu a har chiang ngal kak mai bu chunga tanga lo chuak mek chu lo en rengin an mei chem chu arem duk to awangin za sel khu man alo en renga ni ti bu chunga tanga ron chuak chuan a he kher lawang chu pa chu ron kal phei selin suar pui tlangwal ngei kha ani ti apian phunga tang chuan za sel khu ma po chuan a he thei maya buk pia dewa chuan suar pui tlangwal chu awazung ritur tura za sel khu ma po chu thom dim taka tho zui thamin chu pa zung lai mek chu apan nai sela lui kam fai lai na thel han ra ri tur pom lem lovani awangin thom la adim thei bok ne suar pui tlangwal chuan abul set as a sel khu ma ronding po chu he hau lovin ala zung ri tur renga chu ta le za sel khu ma chuan nge chet chota ngonga chuan han rek sui chotin atal boilo na tur chuan leya el thlu in a kher bet sui ngal mia maya suar pui tlangwal chuan tha ne hek lo le
Karlova azoi ta der maya zasel khu man a han thla meu chuan chu pa chu tho cham mai duk churin alo thireng to thoma han ngai thla zui wanga buk lama chuan thom engma om lo wangin chu pa ruang chu han nuk sonin buk sakna ta na an man an mau sa chok lui kamalo tang chu han charin suar pui tlangwal taksa chu a chun chik nuk maya adu ang to ka chun nu chuan amut na lama chuan thom dim takin alen chui le ta amut na amu fel le thlap tia chuan ring em mai hian a au zui tak ngek mai le an lo thlenge min chan ru tia au tuarin ake aleng buana an mei che rem thup to a thing thunung la om te chu aleng dar ur maya chu tia zan lai re thep thopa ring faran maya a han au ta chiam mai chuan buk chunga om te chu akai tho rang khera mai rang taka buk pon lama chuan ron tlan chuakin chu ti lai te po chuan zasel khuma chuan ake chu ala leng vuata an lo thleng min ron zui ani min chan ro tia au tial ruanin a hoi kwal vut maya pasal tha mang ro ka chuan han phi tho lopin eng thil nge lo thleng chu nga tinge khatia i au vaka nel om lo zet hian a han ti bung muka zasel khuma ero chuan chang ta mai lo chuan a hoi kwal ruaya ameng phar on mai boxi meite an han chom al that nu chuan pasal tha mang ro ka chuan enge ron thleng chu soi ta che ka zo che chu ti pa in zasel khuma chu a han soi noka ngopui huai te kha an lo thleng solama son an hnuk phei tia lo changin mang ro ka chuan tu mo an hnu pheia a han ti vin zui le thata zasel khuma chuan a tong kama chang to lovin lui mong lam chu a han kok ngil vua pasal tha sai chuna churon tong chuak ve in khoi ange kan suar pui tlangwal kha alo ti zui ve vata an zinga chuan suar pui tlangwal kha alo om ve to reng lo ti an riat rual chuan zasel khuma ko na lama chuan mei cher ne na tlan thlazuin suar pui tlangwal lui kamalo thi zoi nuang mai atak sa mun rang a thil riam takin a chun na hnu ti riat zet maya kak chik nuk mai chu an zuk muta chu ti lai chuan zasel khuma chuan min kalsan su o ka hlawania khur hlok chung chuan alo ti ve chen mai boka mang ro ka chuan fiak thak mai hian mei chiang ha lo beng cheng reng su ngoi chip chamang che ani lo chuan ka sat som vekang che han ti vin thatin doi mel ze tameng kwal rul chung chuan zasel khuma po chu a thu ngoi zui ve taruna chuan chungwal te chuan angai na an khiat lo mel hlom khera mai thomri wa engma an khiat lo lain buk khata an mut pui reng chu arwang an han mutangot mai ania makhan ti lo rual la ani lo ve boka chu ti rualin an mi khwal doi sep zet amai soi chu adik ani mai om mange ti chu an ngai tuana ariak theu na tuma phei chuan an soi lang lem lo suar pui tlangwal ruang chu mei enga chuan ron zon chawin ruanga mu rual chuan zasel khuma chuan khamo ka ti reng kha ka thian te ruang ka mu ang chi ani an tin hriam tak le an ngau mangin an that ve tange ani kha ka thu soi in zom lo tia ala soi zo ma chuan pasal tha mang ro ka chuan nang kha ngoi chip cham ro lo rak beng cheng ve chen su alo ti le muka wang chuan zasel khuma po chu angoi zui le tadaya suar pui tlangwal hiam tor dan han en chuan mi hring kut thlang na hnu angmol hek lo le zasel khuma thu soi chu adik ani nge an ring zui ta de ngot mai ani a om dan le a thu soi zong te chu a in lak lon that em awang le a che tho dan chuan a bum chiang boka chuan chung pasal tha mang ro ka ngei po chuan an zinga tel ve mi khwal chu zol pui pasal tha tuai tir ani ang tirin ngai na reng a rebik lo a doi mel sek zuk lu tu le a hlau thabar mel kim ki dui mai chu angei zong takani ti mai lo chu thil om dan han chui don poin an zinga tel ve chu han rin hlel na chan tur engma a hrelo tlatani
chu tia an thu rual pui a han thi tangot chu han mut san le ngot chi ani bik si lova pasal tha mang ro ka chuan ti khan akea khan lung tum tron bet ula lipuya khwan thak ro tia thu han pe in anaw te ho chuan suar pui tlangwal ruang chu lia chuan an thak sui ta zasel khu ma van nei na tikal tluang turin ra le lam thing mun ngo a chuan vahluk hi warzet mai hian a ram ngaka vahluk hian ram dan chi rang a thiama naute tap ang deuh mai a ram han khiat fu phei chuan ram wachal ni lem lo te tan phei chuan naute tap ani lo ti khiat ran har khopin naute tap hi ang thin renga chutia vahluk a ron ram rual chuan zasel khu ma chu azuang tho zoka chuan chung pasal tha mei enga ding khom lai te zinga chuan tlan lutin akut chu a han ti khur soi hluka vahluk ram na lam chu kok vu in chu an ram ri nge ani chu a han tia ral le sa ma a pasal tha ro rum te me po hi tharau le ram huai lam thil hi chuan ami tham dan adang deuh boka an oma nuam ta chi big lo hlom ni in alang ma se mang ro ka ero chu tiang tho mai chuan ati chi ai lem lo khop mai zasel khu ma kut khur dura chuan han manin an el sak ngek maya ngoi ro ka ti kha engma lo sei ve su vahluk ra mai ni chu ti pa in zasel khu ma chu a han nor kat nok maya an bo ruak ton te nuai chuan mut chuak a hnot bo zawaniang chuan chung tlangwal te po chuan mut zai rel sui ta big lo chuan mei enga chuan an thu thap hloma bu chunga an thlun be ro pari le sang chhoni tela a hlau hlei an nia bu chunga omma se pon lama thil thleng engkim mai chu an thoma tang chuan an lo hre pha ve vek mai sia engkim mai chu an pasal tha tuai tir zasel khuma ruap man na vek ani ti ria se zong hlau thabara in kwa choi lovin an lom hle zok tur hi ani sia le ole bung riat na chu tikhan alo top le ta a bung kwa na min lo ngai thak sak le theu don nia